Kar thar chibai vek ule, in zavaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, khawngaihin like, share, subscribe, comment lamah te khan tan min lo laksak ve leh zel dawn nia. Soccer, Ziaktu, Maengi Ralte, Thenngana. Hamhaih takin ka awm ngaiin ka awm a, kawngkhar lam ka melh ngawt ngawt mai. Phone a rawn rik thut chuan ka phu zawk a, ka awm ngaiin ka awm rei viau a niang, ka ke a mu churh churh hman. A kal chauh si a tinge min lo call leh ti rilru chungin ka pick up thuai a. Ka pi, hei motor accident a awm a, motor number chu mipa ka hriat ngai loh hian a rawn ti mawlh mawlh mai a. Engmaw motor number kha ni leh lo, khawnge phone neitu hi ka ti buai nuai mai. Min rawn betu chuan number a rawn sawi tha leh a, phone neitu hi motor khalhtu chu nia, tunah motor dangin damdawi in lamah an kalpui chiah a, a phone ah hian i hming ka hmuh hmasak ber avangin ka lo call tawp che a, inchhungte anih chuan civil hospital ah i lo kal dawn nia a rawn ti leh zung zung. Phone ka thlauh deuh tawp mai a. Hmanhmawh takin ngaihsak zui tawh lovin inhnuai lamah ka tlan thla a, step pawh a mal mal a rap lovin ka zuan kan thla a, ka pa te room kawngka kik leh chhir ka rual a, ka au pah bawk a. Ka nu in a rawn hawn ve leh chuan ka hmelah leh awm danah dik lo a awm tih a hre nghal a ni ngei ang. Enge ni Bawihi, a va mak rum rum ve, min rawn vawn pah hian a rawn ti a. Samu-a a accident an rawn ti a, civil ah an kalpui mek. Ka lila a that ka ring. Chi ai loh tum hram hram chungin ka ti a, mahse midang tan chuan ka zam zia hai rual a nih ka ring lo. Ka pa rawn tho a, Buai suh u, eng em a ti lo turah ngai ila, insiam thuai ula, hmingah kein ka lo kai tho ange tih pahin driver awmna room lam a pan nghal a, insiam leh chuan ka mamawhin ka hre tawh lo. Ka nu a in control thei viau mai a, kawr dang a va ha thuai thuai a, Ka rilru ah pek pek a, a lo lang thut a. Hmanhmawh taka inchung lam pan tumin step lamah ka tlan phei a. Step tawpah bangbo hmel zet hian a lo ding tau mai. Ka nu te ka kai tho tur kha ka thawm a na deuh a ni ngei ang. Ka nu in min rawn ko leh a. Pek peka hi a ha rem, a u te bulah lo awm rawh se. Keini chu kal phawt ila, ani chu a ngaihtuah awm lo turah ngai ang, a u ten awm tho, a rawn ti zung zung a. Ka nula te hi an vaiin a u tiin a ko vek a, a ngaina vek bawk. Ka nula te ho an lo tho phak phak a, Sawmin pek pek ah a rawn ngaihven thuai a, a bak chu mumang ang ruai ni maiin ka hria. Engmah ka ngaihtuah fim thei lo va, hetianga phili tur ka ni lo tih ka inhrilh a, mahse, hlauhna in ka kawchhungah a man tlat mai a, ka khur ka khur mai. Ka nu in a hlauhthawn awm lo vang ti ti mah se, a ni pawh eng vak a ni bik chuang lo. He lamah hian aw tiin mipa pakhat hian min lo ko a, ka hriat hnuah ang a, mahse chutiang ngaihtuah turin hun ka nei lo. A hnungah chuan kan zui hlawk hlawk a, kawngkhar bulah min lo ti ding leh rih a, ka ke khur nasa lutuk vangin ka ding tha thei lo. Pawna thutna an dah ah chuan ka thu hnawk a, ka pa leh doctor inbe mawlh mawlh chu an thusawi hre miah lo hian ka melh reng ringawt. A hnu rei vak lo ah ka nu a rawn thu ve a, ka kut a rawn vuan a. Lungai miah suh aw, an zai nghal dawn a, zai huphurh awm pawh a ni lo ve an tih kha, a tha leh mai ang an ti e, a rawn ti a. Mitmeng ngil neihna a khatin min en a, engmah tih theih kan nei lo. Ka inthiam lo ru em em mai a, lo be buai lo khan hna kha thawh tir ta mai mai ila, a kal chhuak awm der si lo. An zai zawh a, a dinhmun a that vak lo avangin ICU ah an dah leh a, pawn lamah an awm thup mai a, midang lo thinkhawm lai pawh ka hre lo. ICU chhungah ka awm a, a lu an tuam var luk chu ka en a, a ban an tuam bakah a ke vei lam an cher bur bawk a, oxygen an pe reng a, A hmel tha tak mai chu a dang luap mai. Darkar engzat nge hetiang hian a la mut ang le? ka ti zet a, ni leh lo. Ni engzat nge ni ang tih zawk tur a ni. A tuk chhunah hmuh theih hunah ICU ah ka lut thla leh thuai a. Ka thu fel chauh tiin kawngka dim tein a rawn inhawng a, Pekpeka leh ka nu an rawn lut a, Pekpeka ka mal chungah a rawn thu nghal thar. Engmah sawi lo hian a pa engmah hre lo a mu chu a melh kar a. A kut te reuh te chuan nghet takin ka kut a chelh reng bawk. Liz, va haw ve la, va mu hahchawl ta che aw, pawnah sawn i nu pawh awm a, Pekpeka pawh hi hruai haw leh mai ula zawi te hian Samu nu in a rawn ti a, ka lu ka thing ringawt. Kalsan ka duh tlat lo, ka awm loh laiin a lo harh ang a, min zawng mai thei a. A nih loh pawhin ka kalsan lai takin a chhe ber kan thleng thut palh thei. Engtin nge Pekpeka hi lo luh an phal zawk a ka ti let ta daih a. Ka u fapa doctor kha a duty lawm a ti leh sep a, ni dawn tak e. A accident zana min lo buaipuitu pawh kha a nia. Ka hriat hnu a ang kha ka ti ru mai mai a. Ka hamhaih lutuk khan tunge a nih ka hrechhuak lo mai mai zawk a lo ni. Inthiar tura ka tho zawk a nih loh chuan ICU ka kalsan ta miah lo. Damdawiin pawh ka chhuahsan ta hek lo. Ni hnih chu engmah awmzia awm lovin a mu a, vawiin hi ni thumna a ni tawh a. Thiante leh chhungte zawng zawngin min ngaihtuah em em a, kan chanchin an ngaihven reng bawk a. Samu-a lah hi mi ngainat a lo hlawh ve bawk nen, pawi an tih thu suia rawn phone an awm zut reng bawk. Samu-a nu leh pain min lainat a, anni tan pawh an fapa a ni a, kei ai mahin na an ti ang ka ring. Mahse ka hmuh laiin hreawm tih awmin an awm ngai lo va. ICU-a luh an phal laiin ka lut a, a kut ka hmehsak laiin a che hrat hian ka hria a, kumah dim tein ka dah thla a, a ti che leh angem tiin ka nghak a, rei vak loah a kut zung tang a rawn ti che leh chiah chu ka tho zawk mai. A hmai bulah ka va ding a, a rawn meng zui a, chau hmel takin a meng dul raih mai. Pawna ka nu leh Etheli lo thu chu hlim tak hian, Nu, a rawn harh a nia, a lo meng chiah ka va ti chul a. Ka tlan let leh nghal chu min rawn zui ve nghal vat. Ka nu in a lu tuamna chul sak pah hian, Mama, i tha em? a ti a, lawm vangin a tap lo chauh ni berin ka hria. Ka va ding hnai ve nghal chu min melh zawk a, ka nu leh Etheli lam a melh leh nghal daih chuan min ti hnual ru rawih thei. A harh chhuah tirh phatah pawh min la hua tih a lang reng mai a, a theihnghilh lo a nih pawhin a ti lang zui lo ang chu ka lo ti asin le. Doctor in a rawn en nghal zung zung a, a la chauh em avangin mutna in an Jackson leh a, keipawh ka pa rualin ka haw ve ta nge nge. Zanah pawh kal tawh lovin inah ka riak nghal a, ka beisei loh takin ka mutui phian bawk a, ka chau tawngkhawng a ni ngei ang. I tha em tih pahin a khumah ka thu kai a, min melh reng a, a harh tir atangin ka biak min la chhang miah lo va, tun tum pawh hi min chhan a tum lo leh dawn a nih hi ka ti hman a, mahse a ngawih reng hnuah chuan ka tha e a rawn ti a, a lawmawm chu na bik lai deuh te i nei em ka ti leh a, tungei ni a min en reng chungin a ti ta daih mai. A zawhna chuan min ti nghing lawih a, Chhan tuma ka ang zuau chu kawngka inhawng ri avangin ka thulh leh a, a sawmi rawn lut mek nen chuan kan inmelh ta ran mai. Lo lut rawh, ka rilru in lawm miah lo mai la tha takin ka ti a, min rawn pan phei a. Khuma Samua mu chu en a, a nui sang a. Samua pawh chuan hlim hmel deuh hian a lo en ve reng a. I va lo kal har ve a, a la ti zui a. Ka awm reng zawk alawm, thil pawimawh ah vawiin chu ka chhuak zawk a nih hi, a ti thuai a, ka thutna bul set ah a rawn thu ve a. Thiannu, pawi tih loh chuan Samuan min tih chuan mak ti em em in ka en a. A la chau hle nangin nimin lam ai chuan a tha tawh a, a harh tawh vangin ka lawm teh ril nen. Tunah chuan engmah hre lova a awm lai ai khan min ti buai ta zawk daih. Min chhuahsan thei em a rawn tih leh takah phei chuan ngawi rengin pawn lam ka pan ta hna hna. Ka nu leh doctor lo inbe mawlh mawlh chu ka lo nghak a, min hmuh ve leh min rawn pan a, ka bulah rawn thu ve nghal a. I va lo chhuak hma ve, a muhil em ni? a rawn ti sawt sawt a, ka lu ka thing a, ka tawng chhuak mai thei lo. Cabin kan chang thei dawn hlauh mai a, rin aiin kan la awm rei hmel si a, a tihzia tak tak a ni a ti leh siam siam a. Cabin kan chan avanga kan van neih thu a sawi zui leh teuh va, ka rilru ah a thawsawi chu a lut lo hrim hrim. A hnu deuh fe ah a sawmi Samu awmna atanga rawn chhuak chu ka nuin a hmuh ve leh a phun hluk mai a, a ngaithei vak lo tih ka hria. Nu Sang, Samu an a ko che a ka nu hnenah rawn ti a, ka nu a tho nghal thuai a. Lo kal rawh Liz, tih leh ka la rual a, ka zui lut ve a. A sawmi pawh a lo lut ve leh tho. Khumah a thu a, Samua chuan ngai hmel lutuk hian a lo vuan vat bawk a, ka na nghal vawng vawng a ni ber. Ka nu pawh chuan thil awm dan a man lo ve tho tih ka hria a, Mama, i zia deuh em tih pah chuan a thu a, kei erawh chu ka ding ran a, thil thlen dan vel hian min ti buai lutuk a ni tawp mai. Aw, ka zia awm tawh e. Nu, khawiah nge Cindy te hi a ti leh a, ka nuin an awmna a hrilh a, cabin kan hmuh thu leh kan insawn nghal tur a hrilh nghal mawlh mawlh bawk a. Please, lo thu ta che, i mang an tehlul nen a harh tawh hi, rilru nuam deuhin awm rawh aw tih pah chuan a sawmi chu a melh kawk a. Khum lam pan ka tum lai tak chuan. Nu, ani hi tunge a? a tih ri chuan ka kawchhung a nghawr nghing a, khum lam hnaih lovin ka tawlh hnung hrat mai. A awm dan mak ka ti em em kha, min lo hriat loh vang a lo ni ngei ang. Nichinah thiannu min ti a, tunah tunge tiin a zawt leh bawk a, ka ipik mup mup a ni ber. Bawia, Liz hi i hre lo em ni? ka nuin a ti a, a aw ah chuan mang anna a ri tel a, kei lah milim ang maiin ka ding mawl tawp bawk. Samua a meng buai nak mai a, min hre lo tak zet tih phat rual a ni lo. Min rawn en a, Aih, ka hre miah lo, ka ngaihtuah chhuak zo lo. Ka thian hlui zawk em ni? a ti leh duah a. Ngaihtuah ha duh rih suh, i chau ang, a sawmin a lo tih phei chuan thinrimin rilru nat teh mah se sawi ve tur reng reng ka hre lo. Umm, nia, ka peih buai lo, nakinah ka hre chhuak mai ang che, a ti nuah nuah a. Ka biang rawn vawt thla ngiai ngiai ah chuan ka mittui a tla tih ka hre chauh mai. Ka hru zauh va, min lo hrethiam teh u ka ti thei tawk a, ka pai chhuak ta nawk nawk. Cabin ah kan insawn a, amah na duh tlat avangin a sawm min awmpui ta chawt a. Kei erawh chu kal ve ziah mah ila min be ngai lem lo. Doctor khan a lu a sawh avangin a hriatna lamah fel lo a awm tiin a sawi a, engtikah nge a pangai leh ang tih a sawi thei bik lo. Beiseina nena thlir tawp bak tih theih kan nei lo va, ka rilru a hah em avangin chaw ka ei thei lo va, ka muhil thei hek lo. Samua nu leh pain min lainat em em a, a bik takin a nu phei chuan a sawmi a ngaithei lo zual em em bawk. Mahse, Samua berin a awmpui a duh miau si a, sawi buai theih a ni bik si lo. A hriatna lam fel lo hi a ti der lo tih a chiang a, thil thenkhat chu a la hre pangai vek a, mahse tun hnaia thil thleng tam zawk a hre reng lo tlat lai hi a buaithlak ber. Dawr leh eizawnna lama a hmalakna pawh a chan ve vel chauh a hria a, keimah chauh ni lovin ka chhungte lam phei chu tumah a hre lo. A nuna ka tel ve na chin engmah hriat a nei lo va, fa kan nei tih a hriat hma a nun kha a hria a ni deuh ber. Mahse mak tak maiin kum a hre dik tho bawk si. An rawn chhuah ni chuan damdawi inah kal loin inah ka lo nghak a, min hriat miau lo avangin room atangin ka insawn chhuak a, pek pek a room ah ka thawmhnaw kan dah phei a, ka mittui a tla ru nasa ngang mai. Min hmangaih lo mahse engvangin nge min hriat loh tiin ka inzawt ka inzawt a, Pathian hial pawh ka chhuah chhal a, a fair ka ti hlawl lo. Gate bula dingin ka lo hmuak a, motor atangin a thianpa ber Reuben-a'n a rawn kai chhuak a. A ke a la rin that theih loh avangin Reuben-a dar a kuah a, lehlamin a sawmi a kuah thung a. Ben-a'n min rawn en a, min lainat tih ka hai lo. Samu-a pawhin polite takin min rawn nuih ve a, insum zo lovin lehlam ka hawi ta ngawt. Ka mittui far zawih zawih chu ka hru a, ka khawhmuh a phe ruai mai. Ka pangai deuh hnua inchhung ka luh chuan kan nula te chauh an lo awm a, inchung lamah an chho vek a ni ngei ang. Chhoh ve duh em em mah ila ka chho ngam lo. Ka hmai ka phih hnuah kan nula te thingpui lum vel chu ka pui ta zawk a, anni pawh chuan min lainat ru takin min en hrek hrek tih ka hai lo. Etheli emaw Sangpui zawk pawh awm se ka ziahawm deuh tur a nia. Benan min ko ri ka hriat chuan common room ah ka phei thuai a, pawna a chhuak chu ka zui a. Liz, i tawrh nat dan tur ka hriat thiam pui zo lo ang che. Mahse tuar hram hram turin ka ngen duh che a. Sawmi che over vel khi chu hmuh hmaih tawp tum la, engkim a tha leh vek mai ang, min hnem tum tak hian a ti a. Ka mittui bawk rawn hnai leh a, dan kir tumin ka khap sak sak a. Tawngka a chhan ka harsat em avangin tawng lovin ka bu nghat bawk. Kei hi ka kal mai loh chuan tlai lam practice ka off thei lova a ti leh a. Chuti maw? Anih chuan tlaiah chu ei turin lo phei la, i awm loh chuan a hrehawm em a, i awm hian ka tan pawh a ziahawm deuh thin a ka tih chuan ka kut a rawn vuan zauh va. Awle, ka lo kal em em ang, buaina i neih phawt chuan min rawn phone vat ang che a ti a, ka thlamuang huai huai mai. Liz, han chho ve ta che, ka pa in min rawn ti a. A hmelah eng nge a ngaihtuah hriat theih loh mahse min lainat tih ka hai lo. Aw, nia mahse pek pek ka lo haw phawt se ka tih chuan min hrethiam tak hian a bu nghut a, min tih luih tum hmel pawh pu lo. Pek pek a lo thlen ve leh inchung lamah ka hruai chho a, a pa a lo haw tih ka hrilh chuan phur zetin ka hmaah a tlan nghal that a, ka awm zui nghal thuai. Samuan tunge a nih a hre lo va, a han chim buai lutuk chuan a lo hau mai thei a, chu chu a thlen ka duh lo. Room-a a tlan lut ka um zui a, a lo ding leh si chu ka su lo chauh va, kei pawh ka ding ve chawt tho mai. Mak ti hmel taka khum lam a en tih ka hriat chuan ka en ve nghal a. Ka rin loh lutukin khumah an lo mu dun a, pek pek atan chuan a pa leh nu a sawmi ti a a koh thin lo mu dun ta ngawt mai chu mak tih loh ngaihna a awm lo. Mak takin naupang te mah ni se a sawmi hi a ngaina miah lo bawk a. A sawmi kan thawm hriain a rawn hawi a, rang takin puanin a inkhuh a, pek pekan a pa a tih chuan Samua mai mitchhing mek chu rawn mengin tur zet hian a rawn hawi chhuak a. An che khaw lo lai tak hmu lo mah ila. A sawmi lo awm dan leh a kawr hak inhlim vek atang chuan an lo mu dun satliah mai lo tih hai rual ni hek lo le. Rilru la leh tenna inkawpin ka insum hman lo va, ka uak thawt mai. Toilet chhungah ka tlan lut nghal a, ka luak zui bawrh bawrh bawk. Ka mittui rawn tla chu duh lovin thinrim tak hian ka hru a, ka thil hmuh kha ka rap lutuk. Rei pawh a la ni lo va, damdawi in a rawn chhuahsan dek dek a, dam pawh la dam chian hma hmain khatiang kha a thleng nghal a nia. Ka maimi chhing a, rang tak hian ka meng leh nghal a, ka thil hmuh kha ka mitthla ah a cham kumkhua dawn tih ka hre chiang nghal bawk. Pek pek ah ka hre chhuak zawk a, haw phurh rawt tak hian ka chhuah zui nghal a, a din ngaiin a lo la ding ta reng. A sawmi chu tho chuang lovin inngheng rialin an lo thu mu dun a, Samu-a chung atangin a lo chhuk tawh hrim hrim pawh a lawmawm. Pek pek a, a la chetsawn loh chhan ka hmu nghal a, chhuatah chuan a zun a lo tling lang mai a, ka thaw hawk thei. A pa te inah a kal hmasak ber ni khan kan pathum vangin zun a cheh tawh a, tunah kan pathum vang bawkin hlauthawngin zun hial a cheh leh ta. Rang takin bathroom a chhuah nawhna awm ka va la chhuak a, pek pek a zun ka ti fai sawk sawk a. Ani lah chu mang ang tih hriat tak hian a pa en chungin a ding reng ringawt. Ka pawm nawlh a, min kuah nghal chial a, a tha vek e, i thawmhnaw kan thlak dawn nia ka ti a. Vawikhat mah Samu-a te lam ka melh nawn lo. Kawngkhar ka hawng a, ka chhuak tur chu Samu-a tawng ri chuan min intir leh chawt a. Ka hresual emaw tiin ka inher a, khum lam ka en lo thei ta lo. Thiannu, tunge i nih ka hre lo che a, chuan kha naupang kha ka hre ngai lo bawk a. A awm dan mawi lo hrilh teh. Mi room ah te tlan luh ngawt ngawt loh tur a rawn ti leh a, room fe hian a rawn en a. Hei chu a over ve ta, ka tuar theih phak bak a ni ve tawh. Teh reng mai, ka lo hrilh em em ang. Naupang fel tak a nia, mahse vawiin chu he room ah hian a pa a rawn zung a. A pa emaw a ti palh hlauh che a nih kha, pawi ka ti khawp mai ka ti ve hmak. Ka inher a, ka chhuahpui ta nal nal. Engkim a hriat leh hun te a awm a, inthen lo a kan innei reng a nih pawhin he room ah kher hi chuan kei hi chu ka awm leh tawh ngai lovang. Ma, engati nge a pa kha Nuasawmi nen an mut a, ka kut khal nauh nauh pahin a ti a. I pa a la dam tha lo va, Nuasawmi khan a enkawl a ngai a, chuvang a nih kha. A dam vat mai ang ka ti a. Kei chu maw, kan in pakhat zawkah haw ka duh, hetah hi chuan nuam ka ti tawh lo a ti leh a. Ka lungchhe sa nen ka ṭah a ti chhuak a, ka mittui rawn hnam chu a hmuh hlauvin ka hawisawn ta vat. Ka aw ka thian te te a, theihtawpin ka in control a. I pa a dam ve leh sawtah chuan kan kal dawn nia, tunah chuan i pa in min mamawh rih a ka ti a. A sam bu chhah zet chu ka chawl chak a, min rawn ngheng a. Naupang mah ni se a rilru a na ve tih ka hria. A ti langin a sawi chhuak thiam ve lo va, chu tak chu ka lainat zual em em bawk. Zanriah ei turin Reuben-a a rawn kal a, kan chhuak tih hriain inleng kan nei teuh bawk a. Samu-a pawh natna dang a neih tawh chuan lo avangin a rawn thu thla ve a. Ka nu leh ka u an rawn kal a, Pekpeka chuan a hmuh ve leh a pan a, ka u bulah a awm ta chawt. Ni dangah chuan a pa hi a kalsan hlei thei lo thin a, mahse tunah chuan a hlau ni berin ka hria. Naih tumna reng reng a nei tawh lo. Mambawih, i nu te nen kan lo sawi ho va, i tan a hrehawm dawn em a, i duh phawt chuan i lo haw phei rih thei a nia ka nu in min ti a. Ka awm dan engkim min chik peih em em tu ka nu hian ka rilru natna midang hmuh theih loh chu a rawn hmu leh nghal chat tih ka hria. Ka lu ka thing a. Ai, ni lo ve. Hetah ka awm angai, ka hmuh phak lovah ka awm tir dawn lo ka ti nghat a. Min hre lo eng ang mahse ka pasal a ni tawh a, kalsan tumna ka nei lo. A harh chhuah hunah inthen a duh tak tak a nih erawh chuan ka ngaihtuah tha leh duh zawk. Aw le, kha chu i thu thu nia, ka ti lui chuang lo che nia. I hrehawm kan hlauhpui vang che nia. Mahse pek peka hi chu kan hruai phei mai dawn asin a ti leh ṭal a, ka hnial dawn zet a, mahse hnial loh a ṭha zawkin ka hre leh a. Hetah hian a awm anih chuan a pa leh a sawmi khawsak dan a hmuh fo a ṭul dawn a, a rilru chhungrila a pa demna nei chunga nun a hman ka duh lo. Ka pa te ka rawn phawt ang a, keimah thu thu a tih chu a fel lo vang ka ti a. Inhnuai lamah chuan an lo ri laih laih a, hlim pawh a awm reng e. Nu, khawiah nge driver an awm? A sawmi hi va thlah lawk rawh se, Samuan a tih ri chuan ka beng a verh lo thei lo. A thil sawi chu tuman mak ti hmel an pu lo va. Awm ho chu kan chhung hnai leh thian tha tak tak vek an ni a, a nat dan hre chiang tu an ni. Pangai tak hian an awm vek mai. An awm lawm ni, va thlah se ni mai lawm, ka nu chuan lawm vak lo tih hriat tak hian a ti a. Min rawn en a, Enge ni Liz? a rawn tih zawm nghal a, a rawn tho zui bawk. Reuben-a chu min ngaihtuah hmel tak hian a rawn tho ve a, chhang lovin choka lam ka pan chu min rawn zui a. Pekpeka hi ka nute in lamah ka dah phei rih mai dawn mawni ka ti a ka tih chuan rilru hah hmel tak hian min melh dun a. Englo a nia, vawiin pawh khan an invin deuh va, a pa hi a hlau mai dawnin ka hria ka ti leh halh a. Aw ni e, a pawi lovang, i pa chu ka lo hrilh mai ang, hruai phawt rawh se. A ngaihtuahawm hauh lo nangin i awm dawn si lova ka ngaihtuah deuh mang e. A pawi teh zawng a nih hi a ti vang vang a. Keimah ang thovin a rilru a hreawm tih ka hria. A theihna apiangah a sawmi khawsa lutuk tur a veng hram hram thin a, mahse vawiin kha zawng a thei ta bik lo a ni ang. Mahse thil thleng tur anga ka ngaih kha hrilh tumna ka nei miah lo thung. Pekpeka pawn riah chhuah a pawi ti lo va, phaia ka awm chhung zawngin a pi leh pu bula awm a ni bawk a, a ngai em em bawk. Reuben-a leh Samu-a room-ah an awm a, ka nute tlan liam tur chu mittui tling chungin ka thlir a. Haw ve mai chakna in min tur et et bawk. Ka lut tur leh Reuben-a haw tur kawngka bulah kan intawk a, I haw ve nghal mai dawn em ni? Thingpui te in leh phawt ila ka ti a, min chhang lovin pawn lamah min kai let leh a, veranda kilah kan ding dun a, a chet dan chu mak ka ti viau nangin engmah ka sawi lo. Kan din dun takah chuan min thlah ve mai bawk a, a thaw deuh huai a, I tuar hram hram a ngai dawn a nih hi. Chuan vawiinah chuan eng thil nge thleng? Ka hriat ve chi a ni em? a tih zawm zat a. Ka aw ka tian kharh a, ka hre dang nge hrilh lovang tih ka ngaihtuah zauh va. Hrilh mai ila a pawi ka ring lo. Kan inneih niin a best a ni a, harsatna kan neih chuan kan hrilh ngamna tur dik tak a ni a, min sawi chhuah sak ka ring hek lo. Vawiin khan Pekpekan a pa a lo haw tih a hriat ve leh room ah a tlan chho va, ka rin loh deuh maiin an ni lah chu khumah an lo mu dun pek a. Mu dun tih khan a pa ngai chiah lo vang tih ring la i hrethiam ang ka ti bah nawk nawk a. Ka kut a rawn vuan a, nghet takin a chelh a. Ka hrethiam e, a pawi mang e aw. Mahse tih theih kan nei rih lo em atin ni. Ni dangah chuan i theih tawpin veng hram hram la. Samuel hian engkim a hriat leh hunah a inchhirna tur a tih ka duh lo tak zet. Kan sawmi lah hian hetianga a rilru buai rih lai tak mai hi a hre reng chungin a ta so duh tlat mai a. Midang chak lohna hman tangkai a, awmze nei lova inham buai duh chi hi chu mi pangngai an awm lo. Mihring mizia hi a lo hniam thei khawp mai a ti duah a, ka thaw hak a. Vawiin khan a pawi tur chu a pawi zo vek tawhin ka hria. A inchhirna tur thil a tih nana ni dang nghah pawh ngaiin ka hre tawh lo ka ti nghat a. Ka sawi zawi deuh aniang, engtin mai tih a ti a, ka hmel chiang tawk takin a rawn en a. Aw, Lalpa, i sawi tum chu ka hlauh ber thil a thleng hman a ni maw? a ti zui hluai a, a thinrim hmel kher bawk. Ka sawi danah khan i hrethiam emaw ka tia sin ka ti sap a. Ai, hrethiam chiah lo ve. An lo over satliah maiah ka ngai a, a pawi mang e, ban chat hian a ti leh a. Nia, Pekpeka khan a hmu bawk si a, a hrethiam em phei chu ka hre lo nangin an lo mu dun kha mak a ti viau va ka ti leh a. Beidawnna avangin ka mittui a rawn tla zui a. Chah hi awmzia awm a ka hriat loh avangin chah ka duh lo em em a, mahse tun tum chu ka puak keh a ni ta ber. Hun a kal ve bek bek a, a sawmi a rawn lang cham chi a, riah em chu a riak lo. Ka nu in a khak fek fek fo vang pawhin a riak ngam lo niin ka hria a, ka nu mitmei hmu ngat se chu zak map lovin a rawn awm chi lang tih a chiang reng. Mahse ka nu hian a lawm lo tih a chet danah a ti lang a, tawngkam pawh a nei fo. Ka pa erawh chu mipa a nih angin engmah a sawi ve ngai lo va, mahse a mizia ka hmuh dan atang hian a khak ve vek vek a nih chuan a khak na khawpin ka ring. In khat a cheng a nitin kan inhmuh takah chuan Samu-a pawn min be ve ta zauh zauh va. Mahse kan nula dangte ang thovin min bia a, min hmuh danah chuan awmpui nen kan danglam lo a nih hmel khawp mai. A ke a hmang thei tan tawh a, muangchangin a kal ve thei tawh a, tlaiah kan compound chhungah kal a zir thin a. Tunah chuan a hma nen danglamna a awm leh vak tawh lo. Chutih laiin a hriatna lam erawh chuan hma a sawn meuh lo niin a lang thung. Pek pek a tlawh turin ka kal deuh reng thin a, kar hnih zet min awm loh san leh takah chuan keipawn ngaiah ka nei leh tan tawh a. Ka kal apiangin a pa dam tawh leh tawh loh min lo zawt ziah thin a. Dam lo tia ka chhan ziah avangin a phun nang nang thin a. Ka lainat avangin ka mittui a ta ru fo thin. Kei tak pawh hian dam har ka ti ve tawh em a ni. Liz, khawiah emaw a hmain ka hmu tawh chem a rawn tih riah chuan ka ngaihtuahna atangin ka harh zawk a. Ka piah chair-ah chuan thatchhe zet hian a thu thluang duai a, kei erawh chuan kawta pangpar ho ka siam tha a, pot chhungah lei thar ka dah a, sawmin min pui ve bawk. Hmu tawh ang chu le, in inah hian i accident hma khan ka rawn insawn lut a ka ti ve mai a. Ka thlan rawn luang chu ka kutin ka hru a, Ni sa viau mah se, compound chhungah thing lian vak lo a awm nual a, pangpar a awm teuh bawk nen boruak a dai phian zawk a, chuti chung pawn lum tak chu ni tho. A nih chu, eng emaw nangmah hian danglam a awm a, mahse ka hre chhuak zo lo. A pawi lo ve, ka la hre leh mai ang che, a ti sup a. A hmel pa zet mai chu a buai deuh nak bawk a. A hmel lan dan avangin pek pek a ka hre chhuak ve zawk thung. Mahse zangkhai tak hian, Ni e, i la hre em em ang ka ti a. Sawmi lei rawn ken chu ka laksak a, ka nghat leh rih a. Ka kawr ban tlawn hak phelhin veranda railing ah ka bang a. Ka inher leh chiah chu, Liz, lawk aw, i thi kha ka lo en lawk teh ang a rawn ti leh thut a. Ka phu dawrh thei. Ka rilru ah lawmna tlem a rawn awm a, a rawn kal phei chu ka lo nghak a, step ah a rawn chhuk a, ka thi awrh lai chu a rawn khawih ta a. He thi hi kan inneih hnu lawkah ama'n min pek a ni a, gold sin te inphiar leh a locket a chahbi te reuh te inkhai a ni a. Uluk em em hian a en a, ka lo thaw tha ngam mang lo. Ka rilru in ka tawngtai mawlh mawlh a, a chal a ti chuar a. A mak hle mai a, Hei chu a sawm ka pek ang chiah kha anih hi, a mak hle mai a, a ti nawn leh a. A thusawiin min tihnat zia hre miah lo chuan a thutna lam a pan leh a. A nih tak chu mawle tih bak ka sawi lawk thei lo. A thutna ngaiah a thu leh a, eng emaw ngaihtuah nei ni awm tak hian a en ngai a in ngur ngur bawk. Thla khat zet a liam leh ta a, a taksa lamah bak hmasawnna a nei lo emaw tih mai tur a ni. Tlai khat chu Reuben-a nen an titi dun a, kei erawh chu choka lamah ka nu nen kan awm a. Etheli te nupain chaw an rawn ei dawn a, ka chawhmeh siam a duh deuh kher thin avangin ka tihpui a, ni dangah hi chuan ka tihpui vak ngai lo. Engmah ti lo mah ila min sawisel miah lo vang tih ka hria. Mahse inchhung tihfai leh enkawl hi chu ka tih turah ka ngai ve tawp mai. Min ko ri ka hriat ve leh phur tak hian ka tlan chhuak thuai a, pek pekah Etheli ten an rawn hruai lo ni a. A ni hmaah chuan a rawn tlan a, mahse ka bul a rawn thlen hmain a pa a hmu thut chu a tawi chat mai a, a la hlau a nih hmel khawp mai. Ka pan thuai a, Awiha, i lo kal ve law, a va nuam ve tih pahin ka kuah a. Ethelin, a awm loh chuan a nuam lo thin em alawm, tiraw soccer tih pah chuan a lu ah a rawn chul a, phawk zetin ka melh a, ani erawh chuan mit min siai khum zauh thung. U, enge tunah khan i sawi kha? Samuan a rawn ti ta tlat. Enge ka sawi a, ngaihsak lo ni awm tak hian awlsam takin a ti a. Naute i koh dan kha, Samuan a ti leh a. E, kha kha maw, ka naute hi a pa koh danin ka ko a nih kha. A pa hian soccer a ti thin alawm, a ti liam leh puat a. Lut ang u, a ti zui nghal zat bawk. Kan kalsan ve leh chuan zawi te hian ka nu in a chang hi chuan a hre chhuak dawn aniang, Liz-i hi a en leh veng veng thin a ti a, ka ti lui chak a nih kha a rawn ti sa sa a. He mihring hi chu ka tan hi chuan a tha in a fel thlawt. Ka rilru hahzual chang pawh hian a awm chuan nasa takin min chhawk ziah reng a. Cindy erawh hi chuan a sawmi lo kal vel hi pawi tihna nei awmin a awm ngai lo reng reng thung a. A tir atang khan min lo lawm lo tak zet pawh a ni mahna. Kan chu ei boruak ti chhe vek turin a sawmi a lo lang leh chat mai. Ka nu chuan lawm lo tih hriat zet hian a melh ram ram mai a. Doctor khan thil a hriat chhuah kan duh luatah nawr vak lo turin min ti a, mahse ka ngaihdan tak hi chuan kan dim mah mah niin ka hre ve thung. Etheli ten chu eikham hnu rei vak loah pek pekah an haw pui a, Reuben-a erawh chu a la khawmuang a, ka pa nen eng emaw an sawi lai ka hmu a, an sawi erawh ka hre pha lo. Ka va thlah lawk ang che. Reuben, lo la awm rawh aw tih pah chuan chahbi dahna lam Samuan a pan a, A ngai lo, midangin thlah rawh se. Motor khalh chi i la ni lo, ka rin loh takin ka pa in a ti a. A awki hriam hraih mai chu ka hriat vawi khatna a ni. Samu-a pawh chu a ding chawt a, mak tih hmel tak hian a rawn hawi a. Ka tha vek tawh lawm, ka rei lovang ka pa, a ti leh a. Luhlul leh luhlul an inhau dawn a ni phawt ang tiin thinphu dawt dawt hian choka leh common room inkarah ka ding reng. A tul lo ka tih chuan a tul lo a ni mai. Sawmi, nang pawh lo kal tawh suh, a ti leh a. A aw a chang tha bawng bawng hle bawk. Mahse Samua bawkin, Ka pa, ama thu in a lo kal hleinem, keiman ka ko a nih kha. Bakah ka chungah i lungawi lo a nih chuan ka lo haw hunah kan sawi dun dawn nia, a ti ve ta hmuk a. A tawngkam a nem tawh bik lo. Min thlah duh suh, keimahin ka haw thei lawm, a sawmin a lo ti ve a. Amah vanga inhnial an ni a, a nuam lo hle ang tih ka hriatthiam pui ve deuh. Sawi teuh a ngai lo, lo kal mai rawh tiin Samuan a kai chhuak ta daih. Ka pa hmel a dur khup a, ka nu leh Reubena erawh chu an ngawi ran thung. Kan ngawi thap chu boruak tih zangkhai tumin Reubena a rawn tawng chhuak a, kan titi ve bawk nangin kan rilruah thil dang a awm avangin kan muk run hlawm tho. Kawngkhar a rawn inhawng a, lungawi lo hmel tak hian Samu a rawn lut a, ka lo thu ve chu min ngaithei lo hmel zet hian min en run a, ka ip ru chawih thei. Pa, room ah kan inbe dawn mi? a ti bul hmuk a, kan inneih hma leh hnuah pawh hetiang taka a pa a zah lo hi ka la hmu ngai lo. Room ah kher a ngai lo, hetah hian thu rawh ka pa in che eih lo hian a ti a, mahse Samu a a la ding ngur tho. Min rawn en zawk a, Anih chuan kan awmpuite hriat laiin min ti zak dawn tihna a mi? a ti ta hmuk a, min lo hmuh dan a chiang ta viau. Ka pa tawng hun thaw tha ngam mang lovin ka lo nghak mawl tawp a, a aw a thian khur a, Tumah awmpui an awm lo, thu mai rawh a ti fan ruih a, hreh hmel tak hian ka piahah chuan a thu ta nge nge. A sawmi hi engvanga haw tlat nge ni? A chhan in sawi ka duh, ka pa tawng leh hmain a ti a. Kan haw reng reng lo ve. Mahse nupui nei lai i ni a. Hetianga i hriat rengna fel loh lai a hmang tangkai hi kan duh lo mai zawk. Dam daih hian ka nu zawkin a rawn ti a. A hmel lan dan chu na taka vuak sawk a ang ka ti ber. Engtin a? Nupui ka nei a maw? a ti thawt a. Reuben-a lam a hawi a, tawng lovin a lo buk khum nghat ringawt. I accident hma khan nupui i nei a, chu chu a sawm i ni lovin Liz-i zawk kha a ni, ka pain a rawn ti leh a. Min rawn en a, a hmelah chuan mak tihna ai chuan awih lohna a lang tam zawk. A thaw hawk a, min rawn kawk chungin, He nu hi maw? a ti hul huk mai. Thil thlen dan ka pain a hrilh lai chuan Reuben-a leh ka nuin an lo pui ve zauh zauh reng a, a thu ngawi run a, Ka lak atangin a mit a la sawn mang mang lo. Chuti nih chuan kha naupang kha ka fapa tihna a mi? Kan ngawih thap laiin a ti hrawk a, a nui zui a. A nui riah chuan awih lohna leh tielna a lang chiang viau. Aw ni e, mahse i natna avangin Lizzy nute inah kan dah rih a nih kha, ka nuin dam tak bawkin a ti leh a. A lu a thing nawk a, a thaw deuh huai a. Engmah hi ka hrethiam rih lo ve, ka chau aniang. Boss, ka mutsan mai ang che, a ti sup a. A tho a, inchung lam a pan nghal a. Step ah a chho chu ka melh ngawt ngawt ringawt. Tunah chuan engkim a hre vek tawh a, mahse, a hriat tak vang khan amah engmah danglam a awm lo. Tunah chuan ka beidawng ve ta tak tak e. Ka muhil lai eng emaw hian min ti harh a, ka inlet tur chu eng emaw rit zet hian min lo delh bet a, ka nem sawn tur chu min rawn kuah a, hlauhna hian min rawn man nghal a. Ka nem leh sawk a, a rum nghut a, Mu mai mai teh, ka chau a nia, Samu aw hian a ti a, ka thlawk lo chauh a ni ber. Che ngam lo hian ka mut ngaiin ka mu khawng at a, ani erawh chu a thaw sak sak a, a thawk danah a muhil zui leh nghal a ni ngei ang. Eng thil nge maw tih le? An thil sawi kha ngaihtuah zuiin engkim a hrefiah leh ta si em ni ang? Chutiang a nih ka ring si lo. Dik tak chuan hriat leh thut chu thil theih pawh a ni lo vang. Mahse engati nge hetah a rawn mut ngawt na chhan hi ka hrethiam lo. Ka ngaihtuahna buai nuai nuai tih fim tumin ka maimi chhing ta vang vang. Ka rin loh takin ka lo muhil leh a, ka harh chuan khuah lo eng uar tawh. Peih lo tak hian ka tho chhuak a, bathroom ah ka lut a. Darthlalang a ka in en chuan nizana thil thleng kha ka rilru ah a lo lang nghal zat a, at thlak zet hian ka hnute ka hup ngawt bawk. Mahse thil thleng a awm anih chuan ka hre ngeiin ka ring a, at thlak taka thil tul lo ka ngaihtuah chu ka inhau leh hnuhnawh. In hnuaia ka chhuk thlak chuan ka nu in thingpui a lo in mek a, kan nulaiin min rawn pek ve chuan ka lo ban thuai a, veranda ah ka nu bulah ka va thu a, ka mu tha em tih min lo zawt var. Nu tha leh pasal fanau te tana inpe zo em em a ni a. Samu-a hetiang a nih hnu phei hi chuan min ngaihtuah zual em em bawk a, min hringtu ka nu tak pawn hetiang bak hian min kher chuang miah lo vang. Aw, mu tha e, khawnge Samu hi ka ti let thuai a, a thingpui in lai a dawt hlak a, boruak thianghlim dawng turin ka tei chhuak mai mai dawn a ti nih kha a ti a, tlemin ka hlim deuh va, mahse, ehe, a va la hma ve, a ke a tih nat leh a hlauhawm em mai ka ti thuai a, a bu nghat nghat ringawt. Eng emaw ngaihtuah nei ni awm tak hian a melh ngai a melh ngar ngar mai. Samu a rawn haw laiin chhuak turin ka lo insiam mek a, Pekpeka doctor hnenah hruai a hun leh tawh a, a doctor hi zingah a thu a, kan inziah lawk avangin ka kal hma vak duh lem lo thung. Kawngka ka kalh lo tih pawh ngaihtuah lem lovin bra chauh haiin ka kawr hak tur ka enkual a, Ka kawr duh tak ka hmuh chuan ka khai chhuak a, dressing table pan tuma ka inher chiah chu kawngka biang nghenga Samua lo ding reng chu ka va hmu thut mai a. Rang tak hian ka kawrin ka inkhuh a, a hmel tak run mai chu en duh lovin hnuai lam ka en vat a. Enge ni a ka ti nghal a, min chhang lovin a rawn lut a, kawngka a lawk nghal a. Min rawn pan pah hian, Zak duh mah ta che, Ka nupui i lo ni tak tak a, fa hial kan nei a nih chuan ka hmu vek tawh tih nan emai a ti hluk a. Ka kawr ken lai a rawn phih thla thut a, ka theih ang angin ka inhup ṭawk ṭawk thung. Enga ti ngei khurh vel a, i pasal ka ni ngei tih i fiah ngai alawm a ti leh zel a, tih ngaihna hre lovin ka ding khawng lah ringawt. Awle, zanin atan chuan ka ti chinah khan duh tawk leh phawt ila, Pathian zara kan dam chuan naktu zanah rawn dah zawm leh ka tum ang a, Min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia, zanin atan chuan inzavaiin muttui hmang tha vek u le.